tun truma chon midang tin an khoi chhun zom tak lo Jade Dynasty kan lo chhun zom ve don ani season 2 atanga kan tran dona wangin season 1 top lama thil thleng tlang pui te kan soi le thuwa kang chuan ka subtitle man le lo recap to ho man ain ang chia lo chu wangin Sect ming le adang tia dang lam deuh mai the season 1 top lama khan an khorun tu le mitam tak thatu chuan master puji khani ti jiao fan chuan a hre chuak to ni chu wangin a lung chiat na le a thin rim na chuan a sa hle thodi kan hre chung pon lo zep char char wangin an Sect po ring zo to meu lo a huatin a hongoi ngoi to a demon power po chuak na satul tulin chu chuan lo mu chon khingun Sect te pon danan lo tum ngal a chan po jiao fan hian cultivation pet chini ba ka demonic power anei tlata chu chuan chiat na rap thlak zet arun thlen an rin wang ani ti chuan chu tiangan in bezel nuwa ghost king of anu bio khan jiao fan churon pui apa ghost king ngei po lo lang khingun Sect te nen anin beina sa hle atopa khingun Sect lam chu ding chang thei hlawin daw chuan chuan a sot bon ber mangin jiao fan tha aron tum maka bio khan love cars ron mang ve vatin jiao fan channa nanun aron hlan chu chuan jiao fan ril runa taka siam ba ka anun chuin thlak danglam vekin ghost king Sect chu zom tak makani a ming po guili tina thlak maka season 1 chu top ta ni ti chuan ghost king Sect zom atanga kum som lai liam le nuwa season 2 chuin tran khwal bu ka lo chol ve thian pathum te chuan jiao fan a chan chin ba ka demon Sect le khinun Sect hawin do na rap thlak zet chun lo soi ho sap sapa akim changin eng ma ero an threlem lo chu hmana lo om ve jiao huan chuan an ti chu lo ngai thlave renga an tong kam man chu phim khur turin ron ti an ni pona thuron thataka wangin lom thun lo soi ve wata a chan chu jiao huan theih fortune teller thil lo thleng tur soilok thei tu an ni wangani apu jawi jian eroin kim chang to kin in threduami aron ti suka jiao huan chuan lo rem ti lo vioma se season 1 top lam panga thil thleng eng kim le jiao fana chan chin te chu hril vek season 1 la en lo tan hela hi kan soi le zuayang jiao fan hi cultivator dang ti ai na dang lambi khle a chan chu cultivation method chin hi daos le buddhism a thiam ve ve ba ka a demon power tia kan soi blood striking bait an ti boka nei wangani chu wangin khinun Sect tianin temple le fengjian valley ba ka mitam takin jiao fan chu demon pet lam chakanian ring tlata a bigin Sect lui khinun Sect ho hian alo kir le ani chuan manemo tha makan tumani ti chuan chu tianga chanchin an soilai chu jiao fan pon lo ngai thlave renga ma se in rol ve lem lo ti chuan ni tam taka liam le nuwa blood purification an ti lianju Sect te le ghost king Sect te in kara in dona chuak na sa hle a chan po Sect thil ti thei ber nian du ve ve wang le heng cultivation resource divine artifact ba ka ancient treasure te chan theu an du wangani chuan Jade Dynasty khowela hian Sect sang chewa chung te chu hlom ni right chial Sect le demon Sect tina then thei right chial Sect lama chuan khinun Sect tianin temple le fengjian valley tenum line demon Sect lama ero ghost king Sect lianju changseng le fengdu Sect te hian thung ti chuan tuna liangju Sect ho po demon Sect huam chuang mi ve thawan ni soita kangin Sect hlom khat jinga mi ni ma se chunun ber an duwa wangin an in beina sa hle chuta lianju Sect master chuan a red devil iron mang maka ghost king Sect lam chu thal nual to ma se thok le khata jiao fan chuan ai churon tham dar veka chuin dona chuan ron pen lut season 1 ami za om tak le nung chang moi tak khani to haulo lianju Sect ho churon da thamia mia atopa phei chuan ma chon ngam reng anum ta haulo chuta jiao fan chuan aladam ho chuin peturin ron ti le mak chumi te pon an tlom thu chun lo soi ve wata an master pon kum zaria chung zet kalo zom to liangju Sect top na chu thleng don ta ni ati sap mai lingfeng le meimo te pon an lo thlop ngal zat ma se yi gu chuan alo thlop ve haulo an Sect ta na larin omzel tur thu le bai vai taka om lai alo tuam hlom tu an liangju Sect chu chua san atum haulo an master lo dai ro chuan an ma ni zui mai turin ron ti le sap alo du chuan lo ta ka chona bet scan chu thlo phei lopin i du le nang ma chawin lian ju Sect chu en kol ro ati khum le saka
an kalsan mak ti chuan ama chawin amal din ta dera atan jio fan nguili lo ni ta te chu hne ngai na om don lo chu wangin ama chu that lo lo mai turin aron au chuak vaka jio fan panoron pan chat mai ma se eng tin ma atilo amalam pang chu thlir wangin ti nat cha ka tum lo tuna tang chuan ka kianga edu chuan i om the aron ti sap igu pon eng wanga ti nge ni lo zot ma se chang to hau lo gosking seka hian jio fan hian din mun sang tak a chel me ka an seka chak berber te zinga mi ani ba ka adimon power man dan po thiam to hle in mi te hloron poni ma se gosking seka hian ril ru zong a pe hau lo achan chu bio khala dam ve renga ma se season 1 top lam panga tang khan ni khoshelawin ala om char thung chu wangin jio fan pon kai harle theinan dam doi ba ka artifact lam chi azong char ni heti la hian se komna hlui khinun sek lama an master of spirit an ti chu lo in thunun zo haulo an mi le sa te churon be tumin tran aron lame ka an ni pon lo dan tumin tran an lo la khi haule jang su pon ron tran pui watin lo dan tum ma sian thei lok lo chuta lu ji khi aron lang ve thung chulayan boina churon ti top maka an master of spirit point thunun vele thei ngal engwanga in thunun zo lo nge ni ti pon thelo hle ma se tu ma in hliamanam lo bok ne an ngai tu azui ta lem lo lu ji khi thin lunga ero an jio fan chu om reng thung lelama jio fan pon biu an zal na mun chu lo pan me ka apa ghost king ta na sek pakhat anwai bole thu chu hril anin ton dan vel te ba ka lo har chuak to tura du zia po sei chuak sap mai ma se bio chuan a chang thei hau lo heti la hian ju khi ghost king sek lam mi ve tho chuan an jio fanan an seka lo le pianga bio atlo ma sa zia chu lo hel hle ma se khin long chuan jio fan chun hall master berin abik taka zir tir thin thu le aom dana chuan lo in rol tum to lo turin lo ti khinun sek lama ve thung chuan ling jingu an dragon head peak level a mek chuan a so ta lo practice me ka a ne so kher mai ani hi jio fana thian thatakani an chor chuana khuwa point ang ve a una wang hiala lo in an to thin pon ni ma se tu na chuan an sek a ran ve ba ka second hal tak an ni bok ne anin be ngai lawang ti po soi thei mi alo ma se jingu chuan an jio fan ne nan in thian thatna chula thei ngil hau lo a boina ber chu a duty a hlena ngai bok nen an jio fan ne na mel ma enan in en anga yang ti mol chuan aril ru ti boy thei hle ma se an sek mel ma demon sek zong da that mak chu tum ru hle thung an jio fan pon an sek master ghost king chu lo mu me ka ani chuan khothang lam panga talisman hlutak alo lan thu le chang seng sek hovin chulam chun pan mek thu te lo hril eng tianga che lak nge tum ti po zot le sapa jio fan chuan demon sek zinga chuan an ni le wandu sek te chu tun din huna sek chak ber an ni thuron soi ve photin chu huna sekin halten in tongani chuan in dona chu ngal tur thu poron soi ve wata lo in tong kherlo ma se eng tikai mo in dona chu la chu nge tur thu poron soi bokani ghost king poning tianga che lak zel tur nge ni ti aron zot le an jio fan bok chuan changseng ho le sek dang ho in beilai chu lo nga phota an chakna le an theinan mangzo ta mo tia chau che chua du a chan chu chanseng sek ho hall master chu mi chapo tak le duam ve tak ani tlata chu thil hlutak chandan molangai tu don tia hriat wanga ni chu tenga ru manna soila chu ghost king chuan chiang to kinamita alo en ran mai an jio fan pon enge alo ti deu mak an ghost king chuan engma ni lo ve lo ti ve main an jio fan ro manna chu che lak tum dan chiani thu alo hril ani pon an seka zom hnuwa thil tam tak azir tira wang chau he tiang din mun thleng the ani thuron sei ve sapin ni lo se ka thole to lo kher mai the aron ti ghost king ro chuan thil tam tak ka hne na tangin zir to mala tuna chuan nang main nga angai to ni ron ti ve le watin tunan boina in mung me ka chuan wan du sek hole hi wan sek ten tran hawan tum thu po lo hreveka akim changjok chu le khathona chuan in ziak vekin jio fan chu hlan an sek mi le sa zong po thon huaya num vek tur thu le tha tiang zela che la turin ti bokani
ma se jiao fan kal tur chu lo ko ding le vatin kan seki mu dan hi la ngai reng tiro holy sek angin la ngai thelo ami aron ti le tlat mai jiao fan chuan karon lua tangin kum som zet aliam to ma se in tha na le in dona ra thlak tak taka kalatel ve zel zong chuani engtin nge holy sek anga ka ngai thei te lu lang le alo ti ngosking ve thung chuan alo chor chuan sek ve thung kha engtin nge langai aron zot le jiao fan bok chuan an thil ti te wanga demon sek te nen danglam nan nei lo thu chu lo hril le saka aom na sek ngei poni se eng sek ma tha ti hau lo heti lai hian khinun sek lampon ro rel nan lo nei ve me ka jiawi chai chuan talisman thil hlutak chungchang churon sei chuak photin an ni anga rai chia sek dang te le demon sek ho chuan a changtu ni nge an tum tur thu ba ka an lak ma nge lak an ngai thu te ron sei ve wata chutakal turan masterin a thlan chuate chuan sek ta na thei top chhuat turin ati ti chuan an sek mai ni lo fengjian valley le sek dang te chuan chu talisman thil hlutak omna lampang chuan pan ta sup supa an jiao huan te pu tu ba ka an jiao fan le ho te pon an pan changseng sek lama pon hall master chuan churer talisman chu chan nge atum ru hle an che dan tur ro man na polo siam vek to jiao huan te pu tu pon kho pakhat dawang village ti mun chon lo pan ve me ka chu khopi lok churer talisman an mu na mun chuani churam hnoya chuan a thleng ma sa ho changseng tele fengjian valley te chun lo in ma chon changseng lam chuan mani ainan tambok nen an chan a thajok don ni na lang ma se khinun se khau chuan an ron tran pui ve wata an chana chia ta ge ma wangin changseng ho chun sa seng dial tianin temple lammi fajian le ho te pon lo lang tuna sek pathum te hi rai chia sek kan ti te zinga mian ni ba ka tun chuma po hian an chang ho don ani ti chuan ni china tlan che ho chuan zui wata azuan tum hau lo heti la hian dawang kho chung lama jiao fan te chun lo chol ve me ka in dona chuan tel ve ala tum lem lo jiao huan te pu tu pon mi te chuma lam hun an thil thei thu soin paisa lo chua an lo tum char char an mani dor du tuero an wang hle an jiao fan hnung zui tu pa ego pan an ni chu lo ei vak lo chuta changseng sek ho zinga mi pakhat le ho te then khat an lo lang chu mun chua san vek turin mi pui ho chun ron ti maka an ni pon an lo du hau lo ma sen hne lo ta ka chuan an in sa seng sap sap jiao huan te pana to pa customer pakhat an nei ve ta rama chu pa chu khinu yan fengdu sek lam mi ani jiao huan pana ma lam hun a hredu ani chuan a hmingemo tunge ani alan tir phatangai thu chu lo hril ve ngal ani pon chu ti mo ti pa changseng ho chu tuk thlumol molin aming po ziak pa zel a to pa tunge ani a soi chuak le saka an lo phok tak zet tunge ani an hreveka beizui ngam to heklo anin sa seng ta dial ti chuan jiao huan pon a hmalam hun choron en sak wata mabak duam takin a hmuh thu chu hril sap mai a pu jawi jian pon paisa alo dil ngal zata khinuan pon alet ni zet alo pe a chan chu jiao fan a ve ti a hre ve renga ko chua tumani aron chua lok lo wangin jiao huan pon chu pa chu ma nge alo in lan ngai thu chu lo hril an jiao fan po lo lang ve ngal zatin a ming thar guili ti churon ziak an jiao huan chuan alo en wanga a hmalam hun en sakma chon khinguan alo in rol demon sek huam chunga mi ve ni ma senin kom ngai mol lo in sual ponin pe ata boruak pore tlok ma se to pa in sual talem lo chuan an kalsan ri photani jiao huan po u naw nu chuan aron mu ani ve thung chu hi huan sek lam mi ani churam hnuaya chuan in zui phei zelin an mani lo en thatu monster ni om tak chu vai popa an bo zui ngal duak khinuan po lo lang le hlolin i lo walang har ve aron ti jiao huan i u naw nu chuan ni thum liam tan mi le sa mi then khat tur manga hrai hlum ani thuron soi ve watin khinuan ati ani po ring hlel hle a chan chu poison mang thin mi ani wangani ma se ni chuan alo phazung zunga hi huan se khauda thatura poison man kherama mo lo thu chu lo hril let zek mai
tichuan an in kalsan le ri phota jiao huani upon anom na borvel chu en fi ngal a kalsan hnu chuan ruwa aron sur trewa ego chu in ti thei tok in ni hliap nen aron lang ni hliap anei bi ka wanga jiao huan chuan alo tlon chiam po be sei hle ma se ri nangin thila kal ta hau lo jiao fana zong te chu lo kom san daya azak lutuk chu ma le ma ain hau bor chuta ni hliap chu jiao huan a petaringota ani pon misual tak ani lo tia hriat chuan lo fak luam mai ti chuan rei tak ruwa sur char hnuwa han ve thei ta hram ma se ruwa tuitlinga tang chuan engemaw aron chuak thuta chu fishman an ti monster rap zet alo ni midangan lo lang tia mu chuan chu fishman pon tlan chiat atum le ngal ma se jiao fan chuan a demon power in alo met som veka a power siperin jiao huan a per futur chu upon alo chhan khinuan po lo lang ve le hlul an pathuman lo kal khom le chan chu yi jian pon engia chan niang le alo ti zui wanga a chan o mang chu a hre thei ma se soi chuak lo fishman an ti ho chan chin po lo hrevek an ni chu mun hlatak Great Mountain of 10,000 an ti zinga hnam pakhat an ni ma se an chen na mun chu tuna num na mun nen a in hlat rem hle chu wangin an lo lang ngot chu mak pon ti tak zet thinguya ne roin alo ngai poimo vak lo jiao fan nen an kalsan maka ego pon an hnunga azui ne jiao huani upon khinuan te pani amhule ni chuan pe hel ram tum turin alo ti lelama changseng ho Sect alo lang ve le thung an hall master youyang ji hena mi pakhat chuan fishman ten an chocha an mu to thu choron hril angosking Sect jiao fan le wan du Sect khinuyan te in kara boina chhuat trep thu te ba ka hi huan Sect te chuan ngoi renga thil thleng chun lo en reng thu te por hril zunga lelama jiao fan te pon malam hin lo pan le mek ni chin lo ka ego che dan khan azong te nui chu te za deu tlata jiao huan in hliap a pek dan te khazai zirin jiao fan a hril mol ani pon lo hre thiam ngal chatin kha fortune teller nu kha in hliap I pe ni mo aron ti ego lowin soi fe le tum ma se enga vak alo ngai lo akal san nala azong te pon aloin siam chiat khum vak mai ego pon lo hel he ma se jiao huan chu chelo ati ve thlo tani chuta hoi chuak le chu jiao fan ten lo bo maka tre deuh chel chu le na zui ve ngal lelama Fengjian Valley hovin changseng Sect ho tlan chia an chuan thangkama an ok tatlat mai midang te pon an lo chan vata ma se pakhat an chan man talo poyan tilutuk chungoi deuh thapin tu man trong chu azai reng an rel lo ato pa jiawi sai chuan tum nei ra na changseng Sect hovin chu hmuna chuan an thruai ni ti rin da na nei chumi chungchang an soi ho sap nuwa chulai hmuna in kulphat chuan rem ti tlang ta ni changseng Sect ho hmun pui lo lang ve le thung pakhat chuan an hall master chu chanchin alo hril ngal zunga Sect pathum ghost king hi huan ba ka fengdu te chun lo lan ve lo thu le tuna lo lang right Sect pathum te pon chak hle thu te hril an hall master ve thung chuan lo fui zual sawin chu talisman chu chan ngei po tum ru hle chu pa chu group kha thawan pe nang zela te chuak tura hril ba ka adang zong chuama zui turin ati lelama jeng le mi pakhat chuan anin kul na mun chun lo en dik ve renga ngai that lo na tu reng man mulem lo ti chuan chu zan chu chol hadam na man phota tu ka che chhuat chau an tumani jiao fan ve thung chuan changseng ho che dan chu lo hre ve veka chumi zana ron che le ngei po ring hle arin danang chen kar lova chumi te chuan jiawi chai te chun ron thong ta thut mai anin sam ngal mia tun tum chuan hall master youyang ji chuan ron ho ma se ho te chui chai te chuan an tuk thune so tak zet ti chuan tho ni nananin nuai le ngata an che pui hlom hle chu tianga naw te chan a chiat ta ka chuan youyang ji pon che ta ron la ve tran a Indian formation mangaron den pop atum le chui chai te pon an lo dang ve vata anin din chil taran mai
yu yang ji mi le sa za som thum parcel lai chuan nun nan lo chan man der to chuta i sai bok chuan yu yang ji chu chak thu le a hu hawan be zel angai thu churon soi ve vata ani chuan pan themin hall master ve meu tan chuan che dan hewa doi je thlak deuh ve ati khum sak mai yu yang ji pon nangni pon min ambus ve tho ni lomi ti na lo chang let ve ngal ten om takain ron chet kan rin wanga lo biru ve mai kan ni alo ti le zeka yu yang ji thin dim chuan ainen formation aron mangal chat heti la hian jeo fan le a hu te pon yu yang ji mi le sa then khat chun lo en thlave mek an rin lo deuin an ni chuan spell chuan an lo hung nan mak mai an ron be chun zom ngal zata an ni pon thei topin an lo in dang ve vat jeo fan po lo lang ve ngal zatin chu mi te spell chu ron ti top sak maka an hua piang chuan da tha ve ngal le lama yu yang ji pon anaw te chuin sa seng tir veka ama chuin sek pathum tang rual te chu ma chon a formation ron man chu pakhat chuan lo phel phok dan be chun zom le ngal mi panga lain beiron ma se yu yang ji a che buai du ei lo halloween dang ve thei zela an la khoina thei hau lo chuta a in yang sil manga lawin dang ve wat chumong pani te chuan an golden body ron mangdun sakin an ron beng puak pop ma se la him thei tluang zel thok le khata in yang sil manga in teleport le thutin an hnung lama tang chuan a be pakhat te te na pengal zung zunga an che ve man ta meu lo Buddhist pani telama po technique amang le sak an ni ero an lawin dang ve man sham technique chidang hiron mang ve le vatin a Chennan an lo be lai na Chenero chuan a chaklo na lai ber hria chuan lo tum ve thung chuta jeng chuan a technique manga lo zon tur thuron soi ve vatin a thian ten an lo be lai new yang jia formation chaklo na lai chu zong char chara chu in yang formation chaklo na lai po karlova a hre thei ngal chu energy lu na le a chuana bulber in le yang te ai chuani a thian te hrilvat nu chuan an ni pon an lo ti chiat sak ngal maka yu yang ji chuan a formation chu mang thei talo an ni pon rang taka be chun zom le ngal zatin a ma ai khan an chan a thato hle ma se hall master meu ti taka alo la tang ve thei phiana I chai te pon a ayana sai nan be le ngat ju khi pon aligning technique bon lu tuk chu lo som khom ve mek a inyang formation mang thei ri lo ma se yu yang ji chuan a skill then khat chu lo la mang thei tho a tir lam pa che ta na nge roina che thei to haulo chuta an lo bo ron huka ju khin ron deng don che tia tal chuak le man ma se jingwa dragon alo dang le che ju khi chuan aron deng ta thuai mai chu lightning chu chak den rem hle a abul hnaya om ringot pol ha om tak zet yang ji pon theile theilovina be se na om chun blood curse technique chu ron mang ve le wat sil po thua tam tak a siam le maka ma se ju khi lightning laga chuan eng tham ani tlat lo ron deng tlang zelina to pa phei chuan thua khat chau a om to chu po karlova adar le veka a force po pui hem tak hiani yu yang ji po la thilo ma se chaw to kher mai eng tika emo a chungan thil ti man an lam hu ngei tur thuron soi ve sakin a in sa seng ngal lijunin zui tumwat ma se yi chai chuan alo rem tilo a chan chun lo chan let arin ba ka an thang kaman ole mai a hlau wang ani ma sen master ber atlom chiang to bok nen an zui lo ani chuan an lo be ngot an ring lo jiao fan pon ral khata tangin alo thlir ve renga ani po kalbo zui ngal yang ji chu ho te bula a let wata alowin hliam na kher mai a chan pakhat po blood curse technique a man wang kha ni hliam na tak tur ma se ho te ma na tuarang pon a om du ei lo a that thu ba ka ngai tu omani lo thu chu hril thei tlat mengji hne na pon mi le sa zong ko khom te ka jing ni chua vel le talisman jong turan che chu ngal tur thu po hril le sak mengji ro chuan an master chu ngai tu bok nen alo rem ti chi alo ma se yang ji chuan chu chuan kong nei om chun ani thu le sek dang pathumin
an ni chu ru kan lo en char char thu te por hril sapa hole don poni se him taka an sek an thlen thia ring lo baka chu talisman an nei the ni chuan hne nan chan thei nge a ring bawk ani ti chuan mengji pon mi le sa te ko khom tur chuan a chuak wata a kal liam nu rei vak lova an omna borvel chu poison hian aron tuam ta khup mai an chi ai hlom hle a yangji pon mengji kha lo la let lo ami alo ti chuta ani khai zonga mi ti ri ron chuak vele ngal zat chu o chu khingu yan o ni ti yangji pon lo shangal chat mengji po khinu yan hian alo da thammakani chuta ka o ringo ta tangpon tunge kani ishe thei chuani ai ro pui khop mai aron ti zuwa yangji eroin alo ngai thei vaklo rong takan mi le sa a tha wangin heavenly demon king anti chuan a thi nuwa tharau chu ngai sak tur thu alo hrilet khinu yan ero chuan alo hlau lo hle nang hlau ve mc star jin atile suka meiche pakhat jin pingar alo lang hi huan sek lam mi ani khinu yan tenen an sekin ang lo ma sian in thurwal ri hle chuta jin pingar chuan ai illusion mangin chu hau chu ron thunun yangji pon amita en lo turin anaw te chulo ti ma se tlai man tlat hetiang an ron chet na chan po eng dang wang ani lo demon se khwam chunga mi vek ni hlom ma se chak ber ni tuminan in el ran ani chutan rin lo dewin jiao fan aron lang changseng ho ladam te churon da thatewa aron pen pheita them mai yangji pon in pathum hian in lo in thurwal reng alo ni mo ati sapa zalo te anui le sukin ave tu zoka loin ngai char ma se ve let alo ni reng ti po hre thiam ngal chuta anaw te chukhingu yan pon a poison mangaron hual makin tatanga pen chuaka piang chun thi lo tur thu po hril a om zia taka chuan an sek phat sana in petura ti na ni ti chuan an ni pon dam an la thalhel tlang ve bok nen then khat chuan in peta supa an master yang zero alunga lo oilo hle ma se anaw ten dam an la thlak hlel zia mu chuan adang zui du ta bik lo ti chuan karlova anaw te pon an sek chuan phat san ta veka ama chau chu om to chuta generation thar chak tak an lo chuak zel jong chuani kalo upato hle mai kum tam tak kalo kai hruai to changseng hi ko hun lai na to pangmo ma se ti thei ka nei meu lo chuani lowin petai la ka power te hi tue ma chuan amang tangkai don hle ni ani lomi aron ti zoi sap an lowin en thapa jiofan ron tong chuak ve vatin an sekalo zamani chuan tuna din hun sang tak alua mek chu hlan alowin tiam ma se khinu yan te chuan chu chun lo rem ti ve haulo amba ka yan ji pon eng sek ma zom atum lo bokani ti chuan a top na na theina mangle maka adam kha chuero arin omlo heti lai hiani chai te pon lo chol ha dam ve me ka changseng ho lo erlet tur anum tak lawa chon li jun chuan an thil zon berlama in sorbing vat chu tha alo ti khatia yang ji an hne nu khan chu talisman chun zong chara ma sen mu zo mi alo poison gas tam takin churam ngo churon tuam ba ka ramsa le nung cha te chu poison chuan monster la om taka a chan tir to wangin an tan chet lak a harsa le zwal sawani ma se beidon san mai an tum lo hle i chai chuan uluk zo karam ngo pilril lampang an pan tur thu le an mi le sa te chuan a him chinan lo backup tur thu poron soizung zunga a plan chumi dang te pon than lo ti jio fan telama ve thung chon yan ji an lo da thamaka aruang po mu zui tur a om ei lo chang hauri ma sen in min lo ti hriat takin an in mel ron thapa che chuak mai thei tur pon an ring hle ma sen pia loka eng chak tak hiarun in kap chho popa an thil zon ber ani ti pon hailo chuta khinu yan chuan kanin mu ho leang chutiro kan lawin tong le ni chuan kan chunga za ngai na in lan tir ngai ka be se aron ti suka anin kalsan tarini anu chuan anaw pakhat hne na jiofan chuan a thian pa ne na wan du ho le hi huan se khau chu lo thli thlai turin ati chu pa pon an mi le sa pani khinlong le ju khi te khan ho tu telamin an ron tir thu lo hril ve vat an jiofan pon chu chumak ati ve det
ma se chu thu chu zep ri tlata soi chuak ri lo turin lo ti ve ngal ti chuan chu hmuna om reng a that lo thu chu I go hril le vatin thia du lo ni chuan zui turin ati le sapa malam chu pan I go ero chuan zui lo tum hau lo ka du du na hmuna ka kalang I hriamo alo ti deuh vaka akal sang mak mai le lama I chai te pon eng lo chuan lampang khan lo pan ve me ka an ma zona chuan poison gas atam bik hle a hlawm thei chin ania wangin in ve nan siam wata malam chu phim khur mang tara chuan an pan them leijun te polo budun zewin leya chuan thilengemo arugina da lut pa zeu ti chuan thui fen kal nuwa poison gas la chin pore deuh duaka anin ven angai to lem lo ma se phim khur taka malam pan alangai tho mai harsalo taka chung poison storm ho an paltang thei nuwa boruak po pa ngai le to hle lijun pon an soyang maden ani lo khamale aron tisuk I chai ro chuan in thla da lo turin lo ti ve thung an ni chu bis hlawm tak pon alo ve renga an la shelok lo chuta thok le khata an mazona tak chuan ron in lan ta mia mai ni china ego ama kalta pon an jiao huan te kha han tong le hlol alai lu tuk chu kalbo atum le wata ma se kalbo man lo ani hliap churon pilet vadin lom thu poron hril sap eng tika emo an lain mu le nge abe se thu te poron hril le vadin a pu nen an kalsan ego point ngai tu zui vunga jiao huan te chu zui ta dai mai le lama chu bis bon zet pon wave chak lutuk aron siam maka chu chuan mun sang an ni chu a thendar vek ma se chu bis chuan beizui atum lem lo ni na lang an jiao fan pon poison storm omna kharon thleng ve chia ama ai khan alo chakle zual sauto a cultivation pet pani te chu combine ve vatin chu mun paltang dan tur chu ngai tu zui wanga chu ti lai chuan bis po kharon lang lo beizui atum lo tia hriat ba ka chu mun chuana lampang chu pan aring tlata azui zel ma se karlova bole makin chu mun chu la chua san theilo a sense chikhat mangvele vatin an mabak thui tak a en lai chon ju khi chuan aron bei thut an melanin mu chian theilo ve wangin tu tengen ni an lain thelo an jiao fan pon amaron bei tunu skill man chu hriat nuang alo ti hle khinu seklam mi amani le ati zui wanga alawin dang pa zung chu tiang rei moi tok in khoina lem lawanin bei zel nuwa ju khi chuan a technique ron mang vatin a be na chu jiao fan pon alo bum aron dan chep ta ke ma chuan ani pon seal alo siam ve vata ju khin ron pan le don chia tia a blood striking bed mang ve vatin an pani chuan anin pan chu tianganin mu chian thei ta ka chuan an thil ti lai an top san ve a tungi an ni anin thre chiang ta hle ma sen thapek nalu tuka wangin hun sang ve a anom le thung in panemo in mu le tumna pon nei chuang lo a chan chu tun main lo in du ton ve ma se an sek a sang to tlata melma an lo ni to wanga ni ma se season 1 chho vel le tun thleng po hian ju khi IMBO khan jiao fana thin lunga munalwa thuk jok tlata ni hun local zel tura eng tiang takin nge thila kal don tiero kan la hre chuang lo jiao fana ril ru po kal thui hle abula thingkung a khoi chia chu demon energy aron chuak ta thut mai a chan chu he hmuna thingkung te le spiritual object te hian cultivation power an react thei wanga ni a demon energy atang pon demon tam tak rumri choron chuak huma a control zo lo lek to ma se cultivation pet dang pani daos le buddhist te mangin lo ti bo thei shram ti chuan malam pan chuan a kal le ngal mun dang daya jingu panama chawin malam hilo pan ve meka a thian te tuma ala mulo chuti lai chuan chaw ak poison awanga lo dang lam ta chuan aron zel ma se be ha ngai lo in a thlo liam san the kan soi ta kangin poison chuan ramsa le ran nung chitin reng chu thlak dang lam veka phim khur angai tak zet fasan heroin chung ho chu ala tong ve lem lo a thian te chu lo zong ve meka
Li Jun le Fa Jian te chu aw vak mai chuta chuan jingpin ar lo om ve rengin thlem chitin rengin fa san chu ron thlem mol ani pon chu thlem na chu lo do hne hle pingan po bei maka a khoi fu thei bik chuang lo ani la chuan hauti mel to ka lo bum zungin pui thiam ta chun zaidam vio mokati va sual ve atipa zuwa fa san pon kalbo tum su ti paina zui ta chuan Li Jun po lo om ve renga fa san khapui alo tum mia lo Fa Jian le jeng te pon poison kai chau ak chak zet pakhat an lo ma chon a thla chu thirang maya sak ani awangin an tina thei haulo an pia loka jinu po lo om ve renga thoma hriat awangin ron pan wat ti chuan Fa Jian te nen anin mu chu chau ak po hnunga pangpar chi khat chuan aron man ve thuta a ei ta mia mai a main zen chuan he pangpar hi jain blader ward ani thu le poison kai ran nung hau chu chodu ber Fa Jian hi lo hrilani ma se an ni poron bei ve tlat an lowin dang ve wata jingu chuan jenga chu mel deuh shrok ani po lowin soifia le mol ti chuan chu hmuna om reng a tulna om lo bok nen an kal le ngal heti lai hian I chai le yan hong te po ran nung hlawm tak te chuan an ron hual an ni pon har salo tein an lo da thaveka khothim hmangaih an thian te zon hmu pon tum hle mun danga jio fan ten lo lang ve le thung thingkung phena tang chon khinu yan alo en thlave renga ani pon hria ni om taka nui deuh sukin malam chu pan zel jio fan pon thom dim takin zui ve ngal ani po sawate takte pakhat hian alo en thlave le zel chu sawa chu jingu ta nge anju khi ta jok ti ka hre hau lo ani po khinglong nen anin mel dun ren rona mi panin an pun bel le don tatlat mai character an tamba ka mingin ang tak anom bok nen hriat pol oi mialo ti chuan a top bera fishman ho an lo lang ve le zel pakhat chuan tonga riak nok hnuwa malam hian pan tangwa ngwa part 1 chuan pan top tangwa ngwa mai